Lalpa Isua hmingin chibai ka buk a cheu. Pathian thuchah tawite puan chhuahna hun rawn hman leh ka tum a. Kan thupui tur chu Pathian khawpui chanchin, vanram chanchin a ni dawn a ni. Tin, he thuchah hi a bik takin ka rawngbawlpui Upa Lalneikunga, Churachandpur, Manipur District-a kan kohhran rawngbawlna Lalpa ram tana mi tangkai em em General huap pawha kan mi pawimawh kan District aiawh thintu lungngaih mangan harsatna leh kohhran kalsiam relna kawng tinrengah kan tan pa nih tling kan hruaitu thla hmasa mai khan He ramtiam lam pan hian thlarau chawlhna lamah lo hawiin a lei taksa te kan lo thlah liam a ni a, amah nghilh loh nan amah hriat reng nan a pualin vanram chanchin hi ka rawn sawi duh a ni. Tin hei ka kiang velah mi vei vak thawm te hnathawk thawm te a awm a, mi pawn hna an thawk a, kei pawn ka hna ka thawk ve a ka ngai mai a. Helaiah hian rawngbawlna kan rawn nei dawn a ni. Kan innghahna turin Pathian thu i lo ngaithlang. Psalm number 87 chang thum Aw Pathian khawpui, i chungchang thu hi ropui takin an sawi thin a ni. I chungchang thu hi ropui takin an sawi thin a ni. Aw Pathian khawpui tia Thu kan chhiar Lalpan mal min sawm sa rawh se. Amen. Le vawiinah hian kan awmna tlang leh mual kan khua te in ang lo hlawm hle ang tih a rinawm a, a in ang lo reng bawk a. Then chu Delhi ah te, then chu Aizawl ah te, then chu America ah te, Then chu Singapore ah te a khawvel hmun hrang hrang ah Lalpa mi te a bik takin kan kohhran a kan rawngbawlpui rinna kan chhung te pawh kan awm darh a nih hi. Kan awmna khua a nawm leh nawm loh dan te a inchen lo em em a, a inthlau em em a ni. Kan dinhmun a inthlau a, kan ei leh bar, kan eizawnna, kan chet tlatna te a inthlau em em a ni. Nimahsela Vawinia hian khawi khawpui pawh ni se, khawi hmun pawh ni se a va nuam si lo em. Hrileng lockdown thihna lusun manganna in khawvel a tuam mek a, khawi khawpui mah hi a nuam si lo va. Chuvang chuan kan nghah khawpui, kan pan khawpui, kan ram khawpui Zion chu thlir daih la tih hi kan han inchah hmasa duh a. Zion khawpui thlirtu nunah chuan khawvel buaina leh leilung mawina, lei ropuina te hi a lo chuai zo va. Chu chuan khawvel mi a nihna, khawvel thil a buaipui tur zawng zawng chu a lo paih thla leh thin a, ram ropui a haw turin a lo inbuatsaih thin a ni. Chuvang chuan Pathian khawpui chanchin hian kan thinlung hneh ber mai selang. Chuti zat chu positive an hmu chhuak leh tawh e, chuti zat chu an thi leh tawh e, an tih ringawt kan ngaihven hi chuan kan chau dawn. Chu mi kha mite chuan quarantine e, test an ngai leh tawh e, ei tur an nei lo ve, chutiang khatiang tih ringawt mai ngaihven a zawng kual a mobile ah pawh zu ngaihven kan nih chuan Chu chuan damna min pe lovang. Pathian khawpui chanchin zawk atang hian khawvel hi hneh ila, khawvel hi enkhum ila, tichuan kan thlarau chawlhna nuamah chawlin kan thih hma atang hian thlarau chawlhna nuama chawl nun chu kan lo nei thei dawn a lo ni. Engpawhnise vawiinniah hian Vanram i ngai ve em tih te kan thupui pakhatah kan rawn hmang duh a. Kan chang thlana kan rawn sawi ang khan aw Pathian khawpui i chanchin i chungchang thu hi ropui takin an sawi thin a ni. Pathian khawpui chanchin hi ngaihthlak nuam an ti hle a, Sam ziaktute thinlung a tla na hle ni tur a ni a, thil dang zawng zawng aiin chu chu vawiin hian keini pawhin kan entawn a tul a, hla siamtu chuan Khawvel aw mawi zawng zawng te hi ngaihnawm ka ti thei lo. Mihring chhandamtu i hming hi thawm mawi ber a ni fo a lo tih ang hian chu chu kan thinlung hnehtu ber lo ni se tih hi vawinia hian Lalpa miten kan mamawhin ka hria. Pathian khawpui thlen chu kan inring a. Pathian khawpui chu kan ngai a, kan beisei em em a. Nimahsela, chu khawpui thleng tur erawh chuan kan inbuatsaih dan hi a enge ni a chak tawk lo, a nasa tawk lo, kan inbuatsaih tha tawk lo hle in a hriat a ni. Chuvang chuan Lalpa mite u, vanram hi ngai thar leh ang u, vanram thlen lo i hlau ang u. Khawvel khawpui te hi zawng a hreawm em mai. Aizawla mite u, in awmna khua kha, in awmna veng te kha tunah khan a nuam in ti em? In awm dan te kha a nuam in ti em? In inrelbawl dan te, khawtlang rorel dan te kha, ram sorkarin ro a rel dan te hi nuam kan ti em? A nuam lo em em a ni. Chuvang chuan khawvel hi chu thlakhlelh tur a awm lo a ni. Kan ram hi thlir ila i beisei ang u tiin kan han insawm thar hmasa a ni. Chutichuan chu khawpui, kan ram khawpui chu khawvel khaw ropui tak tak te nen hian han khaikhin hmasa ta ila. Hmanah Dubai khawpui hi TV ah an rawn ti lang a, Arab ram khawpui a ni a, UAE khawpui, UAE ram, United Arab Emirates ram an khawpui chu Dubai a ni a. A va ropui em, inchhawng te, kawt lai kawt thler zawng zawng te chu hei ai hian vanram pawh hi a ropui bik dawn em mawni chu aw tih tur khawpin keini mi mawl tan phei chuan khaw hmu zau lo tan phei chuan TV ah khan kan lo thlir a ropui hi ka ti em em a ni. Mahse chutiang khawp chuan ropui mahsela chung te ai chuan kan hawna tur ram Pathian khawpui Jerusalem thar chatuan khawpui hi a lo ropui zawk daih a. Tin, Dubai khawpuiah te chuan Corona tih te, thihna tih te, aa lungngaihna, thlaphanna zawng zawng te, aa chutiang te chuan thla an zar ve tho va. A changkan avanga nuam thlamuan thlak a ni chuang reng reng lo. A changkan ang ang hian a thlaphan thlak zel mai a lo nih avangin chunglam khawpui khi beiseitu nun ah hi chuan Khawvel thlakhlelhna hi a lo tlem em em a, ringtu nun kawng zawh hi a lo awlsam thin. Chunglam thlirna atang hian ringtu nun kawng zawh hi a lo awlsam thin a ni tih hi vawiin Lalpa miten hre thar leh ila ka va duh tehlul em. Chutichuan mahni zel din ang anga zuk sawi mai lovin chu vanram khawpui chu han thlir dawn ta ila, han zir chiang dawn ta ila. Hmangaih Johana chuan inlarna in a lo hmuh a chiang takin thlarauin a han fang a, Taksa ram a han zin ang maiin chu chu thupuan bung 21 ah ti hian a sawi a, chang khatnaah khan lei hmasa leh van hmasa te chu a lo ral tawh a, tuifinriat pawh a awm tawh lo. Chu ve leh chuan khaw thianghlim Jerusalem chu mo a pasal ela inpeihsa diam angin chunglam van ami atanga lo chhuk ka hmu a, Pathian bawk te chu mihring zingah a lo awm ta tih ka hria tih Lalpa fakin awm rawh se. Chunglam van ami khawpui a lo ni daih mai a ni a. Chutichuan tuifinriat a phone nasat avanga thlipui leh a enge ni thihna tam tak tsunami thlentute tin lir a lo nghing a tuifinriat phone avangin tsunami khatia ang chi hrang hrang te Harsatna tam tak thlentu tuifinriat te, tin van hmasa a tih chu khawvel tuamtu boruak, hemi atmosphere te pawh hri lenna, corona virus lenna, natna hri chi hrang hrang ten thla an zarna hi a awm tawh lo. Khawvel hmasa pawh hi Lalpan Pawm lovin a lo hnawl tawh a, a mite min hruai luhna tur chunglam Jerusalem khawpui chu a lo lang ta a nih chu mawle, a va ropui em, Lalpa fakin awm rawh se. Chu khawpui chu Hmangaih Johana chuan a thlir ngawih ngawih mai a, chiang takin a en ta a. A building, a structure an zir chiang hmasa a, chutichuan amah hruaitu chuan an hmuh tir zel a. Chu khua chu a dung leh vang a inchen a, a square a lo ni a, chutichuan a san zawng pawh a inchen vek a, fing 1120 a lo ni a, fing 1120 a lo ni a, chu chu Zawlnei Ezekiel-a chuan Ezekiel-a bung 48 chang 35 ah chuan a velin tawng 1008 a ni a. Chumi hmun hmingah chuan Lalpa awmna hmun an ti ang a ti a. Lalpa awmna hmun tih chu Jehovah samah tihna a ni a. Jehovah-na a chenchilhna hmun Tihna a lo nih chu mawle, Lalpa fakin awm rawh se. Chu khua chuan a ni, a tehnak pawh Lalpa vantirhkoh chuan an tehsak zel a. Chu mai ni lovin a velin tawngza 44 a sangin kulh a lo nei a, chu kulh chu vantirhkoh ten an tehsak thlap a, mihring hriatthiam dan turin tawng ti hian tawngin an han teh thlap thlap mai a, tawngza leh 44 a sang a lo ni a, a kulh lah chu keinina brick kan han rem a, enge ni leirawhchan te nena kan han ti a, cement nena balu nen kan plaster ang kha a ni ve lo. A kulh chu Jaspi lunga siam a ni ti a, E khai, khawvelah hian thil mak mihring thil siam ropui ber te zinga pakhat chu The Great Wall of China an ti a, China lal in hmanlaia an ram beitute dang tura an kulh an siam thui em em mai te khi a ropui lutuk a, mahse khing kulh te khi Lungchang hmanga an siam mai a ni a, Jaspi lunga siam chu a ni lo va ni. Mahse he kulh erawh hi chu e khai, a velin tawng singkhat leh sang riat hual chhuakin kulh tawng 44 a sang Jaspi lung vek in an han siam a ni a, e Jaspi lung tak tak khawvel ina kan sawi thiam dan kan tehkhinna tur lung tha kha Hmangaih Johanan a rawn hmang a ni mai a, a aiin a ropui daih hi a rinawm a ni. Chu khua chu a va ropui em! Chu chu hmangaih mi thianghlim Paula chuan thawhnih Korin bunga chang khatah ti hian a lo sawi a, kan awmna lei a in hi thiat mahsela vanah kut a sak loh. Pathian nena mi chatuana in nghet awm reng tur chu kan nei si a ti Lalpa fakin awm rawh se. Kut a sak a ni lo. Khawvela in te chu vai mistiri ten an sa a, e mithiam ten, engineer ten, architect ten, khawl ropui changkang tak tak hmang ten an han sa bawk a. Mahse chunglam Jerusalem erawh chu a kulh chawpin a vai maina building zawng zawng pawh chu kut a sak loh khawpui a ni a. Jaspi lung a siamin a kulh te chu an chei a, a chhung pawh la ni lo, a kulh mai mai pawh chu jaspi lung a siam a ni. Chutichuan khawpui chu darthlalang thianghlim ang mai a rangkachak a siam a ni. A van ropui dawn em? Darthlalang thianghlim ang mai rangkachak vekin chu khua tawng singkhat leh sangriat, fing sang singkhat leh sanghnih kual chhuak chu rangkachak vek a fim em em a darthlalang thianghlim lutuk changkang chi ang mai hi a ni a ti a, a va hlu dawn em? Khawvela sum leh pai hian chu khawpui chu chu in chu a lei zo lo va ni. Chu chu kan in a ni dawn. Tuna kan chenna in hi chu chhe tak tak rangva in chung hlui tak tak te, thingzai in hlui tak tak te, rap in dih in chungah te kan ropuina ni chu khawpuia kan hawhna ni chu nghakin kan la cham rih a nih hi. Mahse, i lungngai lo vang u. Mi aia kan building a lo chhe deuh a nih pawhin, mi aia kan in a lo chhe deuh a nih pawhin chung lamah khian Rangka chak thianghlim tak darthlalang anga thianghlim khawpuiah chuan kan leng dawn a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Chu chuan thinlung a va ti lawm em? Khawvel rual awhna, khawvel mawina, khawvel changkanna, khawvel thil te chu an ral leh mai a. Lunghlu rangka chak te nen hian mite hi inchei mah sela, chung zawng zawng aia hlu leh ropui leh tam zawk in ropui lutukah chuan kan cheng dawn a ni. Kan chan hi a va tha em, Lalpa mite hi. Chuvang chuan leilung ngaihbuaina karah hian kan nunna te hi a lo rei lova, hrileng avanga maw natna avanga kan lo tawp hma anih pawhin chung lamah khian rei lo te kan haw dawn tih hi hre reng ila Lalpa mite thlamuang takin i awm phawt mai teh ang u. Vanram chanchin hian min thlamuan rawh se. A dawt leh ah chuan a lungphum, a structure chuan en leh a. E khai, lungphum 12 a nei a, lungman tam chi hrang hrang 12 in an chei a. Lungphum pakhat kha lungman tam hming chi khat in, a dang pakhat leh kha lungman tam hming dang leh in, e a va ropui dawn em. Chu lungphum ah chuan Signboard a lo awm a, hming a lo inziak a, name plate a lo awm a, chu chu Beram no tirhkoh 12 te hming a lo chuang a. Beram no tirhkoh 12 te hming chuang chu Hmangaihzawna chuan a zuk hmu a, amah hming pawh a chuang ve tihna a ni. Thuthlung thara Lalpa Isua Krista hminga sual ngaihdamna chanchin tha lo puang chhuak a, lo vah vaihpui a, a hmun hrang hranga lo martar puitute chu Lalpana theihnghilh lova signboard a lo chuang kalh. mai a, chu Jerusalem thar lungphumah chuan an hming a lo chuang a, hmangaih Johana hi va hlim dawn em, ama hming an hmuh theih a va nuam dawn em tiraw. Chuvang chuan Lalpa hming avanga kan tuarna leh a thudik kan zawm a, kan lo dampui a kan lo thihpui, kan nunna kan taksa kan lo chan phahna zawng zawngah hian Lalpan chawimawina ropui tak min lo la hlan dawn a ni tih hi zir chhuak ila hre thar ila ka va duh tehlul em. Tin a lungphum an en an en zova kawngkhar 12 a lo nei a, Isua zirtirte zat bawk a lo nei, Israel hnam 12 te zat. Chhak lamah pathum, thlang lamah pathum, chhim lamah pathum, hmar lamah pathum ti khan 12 a lo awm a. Hla siamtuin Isua thisen hluatlante chhak thlang chhim leh hmar a mi, chhak thlang chhim leh hmar a mi, hlim takin an lo zai anga chawlhna ram tiam pan chungin a ti a. Chhim lama mite chu chhim lam kawngkharah, hmar lama mite chu hmar lam kawngkharah, chhak lam rama mite chu chhak lam kawngkharah, thlang lama mite chu thlang lam kawngkharah, kawngkhar mawiah khian kan an lut khawm ruih Ruiangah angel var ten min lo hmuak dawn a ni a, he lei hreawm buaina ram hi chu kan va han theihnghilh dawn chiang em? Chuvang chuan unau duh tak ram ropuiah khian kan haw dawn a, kan in kawngkhar ang mai mai hi ni dawn lo, chu kawngkhar chu a ropui dawn em em a, chu kawngkharah chuan Lalpa mi thianghlim vantirhkoh hote an lo duty dawn ni awm tak a ni a. A va ropui em, Lalpa fakin awm rawh se. Tin, a chhung a han lut ta, a chhung an han en ta a, a chhungah chuan biakin reng reng a lo awm lo. Lalpa mite kal khawm si, Lalpa mite khawpui ni si kha biakin hran reng reng a lo awm si lo. A chhan chu eng dang mah a ni lo ve. Lalpa Pathian engkim ti thei leh beram no ni bawk a chu. Lalthut phah laia thu a chu An biak buk a ni tawp mai a, a hmaah chuan an inkhawm tawp mai a, an maicham chu Beram no thianghlim engkim ti thei a chu a ni tawp mai a, maicham dang a ngai tawh lo, thingzai, furniture tih vel a siam a ngai tawh lo. Aw ni, Lalthutphah a thu a chu an chawimawi tawp mai a lo ni, Lalpa fakin awm rawh se. Ni a ngai tawh lo, khawnge street light, khawnge light current a awm em tih lam a ngai tawh lo reng reng a, ni leh thla pawh a ngai tawh lo, a eng tawp mai a, a thim ve tawh ngai lo va. Beram no hmel eng chuan an chhun eng a, e khai rang ka chak thianghlim em em darthlalang anga a tle vel chu an chhun tle sar mai dawn a. Thlangtlai ni tla tur kan han thlir a, kawl ni a sen riai a, a eng riai mah hi mawi kan tih chuan ram ni tlak ngai lohna Zion an han tih a beram no hmel en reng na khawpuiah chuan rangka chak thianghlim lutuk darthlalang anga tle chu an han en tle sar mai nga chu engah chuan kan han lam anga chatuan Zion hla mawi kan han rem dawn a ni. Kan silfen pawh chu nunna lalram silfen a lo ni ang a, vawinika coat Chuar hnik hnek ka hak ang te hi ni tawh lovang. Ka necktie a Pastor zam lo an min present ang te hi ni tawh lovang. Chuvang chuan vawiini ah hian Lalpa ramah hlim leh lawm taka kan haw dawn avangin kan ram hi hre chiang ila, lei hmun aiin a nuam zawk chatuan ram chu. Nitin mi an thleng thlatin an tam kum tin an pung zel Zion tlang chungah Beram no awm chu zai nan fak hla siam tuin a tih ang hian, Aw, chu tlangah chuan Lalpa fak leh chawimawi turin vawinia hian Lalpan a mite min ko va, lei hreawmna hnuai chhiah thei turin Pathian khawpui chanchin hian min ko va ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Chutichuan thupuan bung 22 chang khat kan en leh chuan a rawn sawi ta zel a. Lalthutpha atang chuan krustal lung anga tle, krustal lung kan hre tawh em tam tak chuan kan hre lo mai thei, lung hlu mawi em em mai, lungman tam em em mai chi khat a ni a, chu chuan farni eng nge nih thil chi hrang hrang tlereuh chi hrang hrang mawi tak takin khawvelin a siam chhuak thin a ni. Chutiang anga tle mawi em em mai, tle sut mai lui chu a lo luang a, a kawt thler ni chin a kan sawi ang khan Rangkachak thianghlim darthlalang thianghlim lutuk anga tle kawtthlerah chuan an rawn luang ta a ni a, a tle sut mai dawn a ni a, han mitthla chin teh unau duh tak. Chu lui chu a hmingah chuan nunna tui tih a ni. Lalpa fakin awm rawh se, tlak hlum a hlawm ve tawh dawn loh reng reng a, kan in duh a nih pawn han in ta ila, e khai. A va han kan dampui vawng vawng mai dawn a ni a, tlak hlum pawh tum ila kan tla dam zel dawn ni awm tak a ni. Chumi kam vel te chu a mawi em em a, thing an lo kur siau a, thing 12 an lo kur a, chu chu a hmingah nunna thing tih an lo ni a. Thlatin an rah, rah loh lai an nei lo reng reng a. Chutichuan a rah mai ni lovin a hnah te pawh chu hnam tin damna tur a lo ni tih min hrilh a ni. A va ropui dawn em, Lalpa fakin awm rawh se. Khawvelah hian thing hnah tam tak a awm a, thing hnah te hi han tawk ringawt ila, han khawih ringawt ila, kan dampui theihna tur hi a awmin ka hre lo. Mahse, He thing erawh hi chu a hnah te chu hnam tin tih damna a ni, a va thawk chak em. Lalpa ramah nunna lui kamah chu chu a awm a nih chu mawle. Chumi kam velah chuan kan leng anga van tirh koh mi thianghlim te nen chumi Zion parmawi huan chu kan fang dawn a ni a, a va nuam dawn tehlul em. Unau duh tak i nghak hlel ve em aw. Chutichuan vanram nawmna tur ber chu a tawp nana Chung zawng zawng a khaw ropuina leh a khawmawina zawng zawng ai mah chuan min hmangaihtu Lalpa Isua kan Pathiana chu hmaichhanah kan hmu tawh dawn a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Kalvaria kan tan a thi a, Eden bawhchhiatna fa kan ni a, sual avangin boral tur kan ni tawh. Mahse hmangaihnain min rawn zawng chhuak a thi khawp hial. In ama thu chu rawn hlen chhuakin Lalpa hi mahni leh mahni a lo inti tlawm a ni a, van ropuina thlahlel lei thei lova lo kal a kha hmangaihna ropui bera min hmangaihtu kha kan hmu tawh dawn a, hmangaihna mitin kan in en ang a, hmangaihna hmelin kan inchhun tawn ang a, hmangaihna rawl kan inchhuah tawn ang a, tichuan hlim takin kan awm tur hi a hlu dawn em em a, i hmel tak ka hmuh hunah chuan ka lawmna a zual ang, hla siamtuin a tih hi lo thleng dik dawn a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Chu mai chu ni hleinem, chumi dawtah chuan kan hmangaih kal ta te nen kan intawk dawn. Hla kan sawi ang khan Jordan lui ral rammawi kan thlen ve hun chuan tap chunga kan then ten min lo hmuak ang. Kan hmangaih te nen kan intawk ang a kan inthen tawh ngai dawn lo va, rinna neia fam lo chang tawh te chu chu khuaah chuan an lo awm dawn a, Lalpa hovin kan leng dawn, Lalpa kan chawi mawi dawn a ni a, a va nuam dawn tehlul em, kan inthen ngai tawh lo, min kalsan suh aw, min va kalsan hma em, a na ka va ti em ti a, tap rawi rawi a inthen a, thlan lei khur chhung a ko tlangah ding a tap chunga mittui nen a kan han inthlir liam thin lai te a na em em. Nimahsela, chu rangkachak thianghlim darthlalang ang lungman tam Khawpui mawi takah chuan hmangaihte kan inthen tawh lo vanga beram no chu kan chawi mawi ang a, kan retheihna man, kan lungngaih man, kan hreawmna man, kan lawm man hi kan hmu ve tawh dawn a, kan khawhar man zawng zawng hi kan hmu ve tawh dawn a ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Vawinia hian chu chuan ka lung a va ti leng teh lul em. Hmangaih kal ta te nen kan intawk dawn a, hmangaihna hla mawi kan sa dawn a ni. A va han ropui dawn em. Vantirhkoh ten min lo zawm ve bawk ang a, a rik hian kan ri hulh hulh mai a, Chatuan General Conference, Chatuan General Assembly kan han hmang tur hi aw khawvel ral hun a sak tur hlapui ki mawi ropui lutuk mai kha kan han la vang vang a, Petera te hovin Johana te ho hian Zion hla mawi kan han rem ang a, Hallelujah, Hallelujah tih hi a thum tluk tluk mai dawn a, hengte van lam tawng van lam hla a ni a, A thianghlim e, thianghlim e tiin kan zai dawn a ni a. Zawlei Isaia bungruk chang hnih leh chang thumah chuan a kiangah chuan cherub te an ding a, a tawn tawnin thla paruk an nei a. Chutichuan Lalpa Pathian engkim ti thei chu a thianghlim e, a thianghlim e, a ropuina in lei pum pui hi a ti khat a ni tiin an inchhawn tawn thin a ti. Lalpa fakin awm rawh se, a va ropui tehlul em. Chuvang chuan chu khawpui chu a nuam dawn em. Em a, heng thil te hi a awm tawh dawn loh avangin a nuam dawn a ni. Pakhatna chuan thihna a awm leh theih tawh lo vang a, lungngaihna te, ṭahna te, mittui tlakna te, hrehawmna zawng zawng retheihna te a awm tawh dawn bawk si lo va, inthenna te a awm tawh dawn lo, sil leh fen mamawh te a awm tawh dawn lo reng reng a, tui hal a awm tawh dawn lo va, rilṭam pawh a awm tawh dawn bawk si lo va, hahna a awm tawh dawn lo va, chauhna a awm thei tawh dawn lo va, Pitar leh putar naupang inthlau a awm tawh dawn lo. Lalpa hmaah chuan a ni, kan ngai reng mai dawn a ni a. Nupui pasal inneih a awm tawh dawn lo va, hmangaih takin kan hmangaih te nen khan tikhan kan cheng ho vang a, inthikna a awm tawh dawn lo va, inelrelna a awm tawh dawn lo, insawichhiatna a awm tawh dawn lo va. Lalpa hmangaihna eng zam velah chuan hlim takin kan zai dawn a ni. A va ropui em! Chu ngei chu a ni a, heti hian kan hmu a. Thupuan bung sarih chang 13 thu-ah khan Lalpa hmun thianghlim ropui taka Haw khawm te kha hmangaih Johana khan an hmu a. Chutichuan amah hruaitu Lalpa Vantirhkoh chuan Upa zinga pakhat chuan, Heng puan var sin teitute nge ni? Khawi atanga lo kal nge an nih? tiin min zawt a, a ti alawm, hmangaih Johana hian. Tichuan ani chuan, Ka pu, nangmah ni hria alawm, tiin a zawt let ta a ni. Johana khan a hre seng tawh lo, a hre lo khawi mite nge an nih kha. Chutichuan upa zinga pakhat chuan Johana lo guide tu, lo kaihruaitu chuan, Heng hi hreawm nasa taka ta lo chhuak ho kha an ni a, an puan te beram no thisen in an su fai ta, chuvangin lal thut phah hmah chuan an awm a ni, a ti a. Pathian lal thut phah hmah chuan awm a ni, tin a chhuna zanin a rawng an bawl ang. Umm. Tin lalthutpha thu a chuan an chungah puan in chu a zar ang. Lalpa fakin awm rawh se. Eng mah min tin a tawh dawn lo. Lalpan min zar hliah vek dawn, min uap dawn a nih chu. An chungah puan in chu a zar ang. An rilṭam leh tawh lovang a, ekhai, ei rawngbawl a ngai tawh dawn lo. An tui hal leh tawh lovang. Ni na em hek lovang a lum reng reng na ti hreawm tawh hek lovang. Beram no lal thut phah lai a awm chuan vengtu a ni ang a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Beram no Lal Isua Krista Kalvari a thi a khan min veng dawn a, eng mah in min tina thei tawh dawn lo reng reng a ni a, a va ropui dawn teh lul em. Chu chu nia, chu Beram no chu lal thut phah laiah chuan a thu a lal ber a ni tlat a. Thupuan bungli chang hniah khan lal thutphah pakhat a lo inhung a, a chungah mi pakhat a thu a ti a, vanramah Pathian thutna tur hi pakhat chauh a awm a, a chungah mi pakhat a thu a ti a, chu ngei chu Beram Nova chu a lo ni, Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu ni lal thutphah pakhat a awm chuan Beram Nova thut bawk si chuan Isua chu Pathian, Isua chu chatuan Pathian, Isua chu chatuan Pa nihna zawng zawng neitu Pathian pakhat a khah lo ni reng mai a. Chu ngei mai chu thuthlung lui hunah Pa kan tih Jehovah chungchang an sawina ah khan Psalm number 46 ah khan engtin nge kan hmuh kha? Psalm ziak ah khan kan hmu a, Pathian chu kan inhumhimna leh kan inhumhimna leh kan chakna mangan lai tanpui vartu hnai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlangtei tuifinriat chhung daih a insawn mah sela kan hlau lovang. A tuite phul bulh bulh mah sela a fawn nasa ta vangin tlangtei tuifinriat chhung a insawn mah se kan hlau lovang an ti an sawi thla zel a. Lui pakhat a awm a chumi pengte chuan Pathian khawpui chu tilawm thin. Chungnung ber awmna hmun thianghlim chu Pathian chu lai takah a awm a, a nghing lovang. Pathian a tih hi Jehovah a ni. Jehovah Pa Pathian chu a lai takah a awm a, nghing lovang a lo ti a, Lalpa fakin awm rawh se. Tin, Psalm number 47 chang riatah pawh Pathian chu hnam tin chungah lal ah a thu a, Pathian chu a lal thut phah thianghlim ah chuan a thu a ti tlat mai ni. Chuvang chuan a lal thut phah thianghlim ah Jehovah a thu. Chu ngei mai chu Johanan a han hmu ta a thuthlung thar hunah hian Beram no lal thut phah lai a awm chu an vengtu a ni ang a rawn ti ta a ni. Hallelujah! Lal thut phah laiah chuan Beram no chu a lo thu a nih chu. Chu ngei mai chuan ti hian a ti a, Ngaite ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tiang zela pek turin ka lawmman ka hnenah a awm. Kei Alpha leh Omega, hmasa bera leh hnuhnung bera chu ka ni, a bul leh a tawp chu ka ni. Nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh kawngkharah chuan khu an luh theihna tura insufai te chuan eng a thawl e, a ti a. Insufai te u, lo lungngai reng reng suh u. Beram no thisen thil tih theihna ring a, a hminga sual ngaihdam nana Isua hminga baptisma changa Thlarau Thianghlim chang bawk a, Pentikos ni zirtirna la lo ringtu zawng zawng te u inbuatsaih zel ang u le. Pentikos nia Krista pasal tha 12 te hming kha khawpui thianghlim lungphumah chuan a chuang kalh mai a ni. Chuvang chuan an zirtirna lo puan chhuah kha a rinhlelh awm lo ve. Reilote chinah khian thu dik fiahtu Lalpa lo lang ang a, Pathian khawpuiah hian kan haw dawn a ni tih hre reng ila chu khuaah chuan e khai, chu khua chuan en turin ni leh thla ngai lo, zan a awm tawh lovang a khawnva reng leh ni eng reng reng a ngai tawh lovang, Lalpa Pathian engkim ti the chuan min en dawn a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan chu khawpui chanchin chu Kan hmangaihte an chawlhna ram chu kan thinlungah lo tlan a thar leh sela, khawvel rimawi, khawvel awmawi, khawvel chanchin lungngaih buaina ringawt hian kan nun hi ei ral lo selang, Pathian khawpui i hriat chianna atangin kal i chak dawn. Khawvel hrehawmna leh buaina i hriat chianna atang hian Pathian khawpui chu i beisei dawn a ni tih hre reng. Invawinia hian lei hmun leh van hmun hi chu a inthlau em ai. Aizawl nun kha tunah khan khawpui nun ni mahse nuam chuang lo. Delhi nun kha tunah hian a nuam chuang lo. Washington DC, New York nun hi tunah a nuam tak tak chuang lo reng reng. Sualna ten thla an zar a, thihna ten thla an zar a ni. Chutiang awm ve lohna tur khawpui nunna lui kam vel a hlim tak hmangaih te nen inthen tawh lo kan lenna tur khawpui chuan kan nun hi lo fang leh sela. Aw Pathian khawpui i chungchang thu ropui takin an sawi thin tih a ngaihnawm ti em em a, thawnthu tak tak a tak tak awm thawnthu ngaihnawm kan tih ber chu Pathian khawpui chanchin hi ni sela. Khawvel awmawi khawvel rimawi zawng zawng ai hian chu Pathian khawpui chanchin chu a ngaihnawm a ni tih hre reng in chu ram thleng tur chuan hawh uvain nia hian i lungleng thar leh ila thlarau lam hla te nen Zion hla te nen Zion nun chan kan nunah hian lo thleng thar leh sela mahni pawh a hlim veng veng turin tawtawrawt chu ri dawn si a pawl an a ti a tawtawrawt a lo rik hunah hlim taka Lalpa hnena kan haw theihna turin i inbuatsaih thar sauh sauh ang u. Aw Pathian khawpui, i chungchang thu ropui takin an sawi thin a ni. A thianghlim kan sawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.